nimin zinga Israel in Iran a bum ti kan hreveka kan lo be sei dan chuan Israel hian Iran ram hun poimo tak tak te bomin anwai hrepang chu kan tia ma se Israel hian chan lo aya petera ti angvelin Iran in missile manga be na chu mingin a changlet ve mai mai amni chu o ti mai turin Iran ram hun poimo anti chawak tlat lawa engang chein nge Israel thona sipai ten cheta Iran in engangin nge ngai ti te in seidon te ang October ni somni pasari sang ni somni pali chol ni ania bazar thlir tu te chibai ule nimina Israel in Iran be na hian Iran sipai pani an thi ni in sayania Israel thona sipai te hian Iraq le Syria rama Iran nena inzomna nei helpol te mun po abom tirang nual boka Israel chuan nimin jingan chet na hian sipai mun an bitum ti an soya Iran len puina nung helpol ten Israel an beina an changlet ni in an soibok Iran chuan Israel in Gaza beina te Lebanon beina te le Iran official te beina laka a inveng chun zom zeldon ti a sai thunga tuntrum hi Israel in ualau taka Iran be voi khatna nia thil thlen dan chiang kwang de hlakin han seidonila zirtot ni tlai khan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu le Defense Minister Yoav Gallant te chuan Cabinet Minister tenen meeting nein Iran beidan tur hi an soi ho nuwa an puma Israel media te chuan zirtot ni tlai hian Israel hian Iran hnena ben tum thu hi an hril lok ni in an soi ti chuan Israel rama in rin ni jing lamdar ni keding huna jing lamdar li le chan ve khan Israel chuan Iran be na ma sabera tana chumi nu dar ka thuma teran khopui ba ka Ilam le Khuzestan province te abom le a jingdaru ka chuan an bitum ten beizo to nia soin an du tok ti an puangani Israel sipai thu puang tu chuan Israel chuan Operation Days of Reckoning nein Iran an bei thu puangin Iran missile siam na mun te Iran missile mun te le missile laka an inven na man ruan da na mun ten bom ni in na soya Iran sipai tra Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC te chon Israel be na wang hian an sipai panian thi thu an soya nimin jing lamdar ko khachon Iran chuan an ram khwal jin phur tho na te po an tho tir le to thu an puang hal bok ani Israel chon Iran be tura tho na an tir te chu him takin Israel an kir le vek ti an soya US chon President Joe Biden chu Israel in Iran be chung chang eng kim rilani ti soin Israel in Iran be na hian US in rol lo thu White House thu puang tu chuan a soizui ngalani Siriram Sarkar News Agency sana chuan an ramleili le chimlama sipai mun pui chu Israel in an beiti an puanga Israel chuan hei hian ti ni thu an puang chiang lo thunga Iraq chuan Iran nena an in rinalaya thilpu ka thu le reilo te chu an ram chung zone boruwa ka thlona thlo an khap thu an puang bok Iran Air Defense Headquarters chuan Tehran Ilam le Khuzestan sipai mun te chu bayan ni thu soin chianna lian tham thleng lovin an inveng thei ti an puanga chuti lai chon mun than khata chianna te naw chu thleng ve ti an soi bokani Israel chuan an mel maten Israel ram beina ta na an man thin sipai mun poimo mun som nian bom ti an soya Iran official te chuan hetiang zat sipai mun hi be ani lo ti an soi ve thung Israel sipai thu bong tu Daniel Hagari chuan Israel sipai te chuan Iran le an thu hnuaya om helpol ten Israel an beina chanle na le vau khan na ta na Iran be an ni thu asaya nikum October ni saria tanga chol lovin Iran len thrui hruai te hian Israel an la be charchar ani atia Israel chuan hetianga beina chanle thi ati tur le digna chanvo ani ati bok tum thatir khan Iran chuan Israel in Gaza le Lebanon a beina ba ka IRGC Hamas le Hezbollah hruai tu te tha thin chanle nan Israel ram chu missile in ka vak ani kha Israel in nimin zinga Iran a beina hi Iran ram mi pui tam jok chuan an hrelova chuti lai chuan mi sang engemaw zat chu bom thak ria wanga harin lau thong takin nan oma Israel in Iran a chanle thi be seilo thilani lo chungin atak taka chuan a hlau om hle ni in an soi hloma Israel in sipai hun chau an be thu an soya wangin Iran civil mi te hian a rian hlau ti lo chu engman tuar lo ni in alang heti lai hian Iran ram Ministry of Foreign Affairs chuan Israel chuan international law le UN charter te bo chiani antia Iran chuan ram dang be na lakatanga lo inven hi ati mak mo ni thu soin ram mi puite le ram himna chungchanga an theina zongjong mang tur poin an in pe ti an soi boka
chuti la chuan Iran thu nei tu te chuan Middle East rem na le mon na om theina tura malak zel kan in tiama chumi ti tura kan mo phurna te po kan in hril non le a Middle East ram zong te po helai bial rem na le kalphung heta om theina na mala turan mo phurna te kan hril non ngal bokani anti Israel in Iran a beita ka hian Iran hian a chang le tangem engtin nge ni zelang indona lian zoka chuak mai angem ti chu khovel hun tina kan in zo na ni a helai bial la indona lama mi thiam bik te chuan Iran in Israel beina wanga chian nan tor manglo thuan soi hian Iran in a chan let ve khel lo na chan sa ti sang hle ni in an ngaya chuti lai chuan Israel media then khat chuan Israel official te po in Iran in a chan let lo na tok tur vela beyan ni thuan soi ni in an ziak bok ani heti lai hian military and political analyst Elijah McNair chuan Iran sipai pani an thia wang hian Iran hian a chang let mai thei atia Iran ram foreign ministry chuan Iran hian chang let turin dikna nei ani ti asoya an chang let donem engtin ngen chan let tanga engtika nge an chan let tang ti ero achiang lo ani heti lai vekhian Israel po in Iran hian a chang let ani chuan chan let vele ngal chu ati turani dona an chang let le ni chuan an bitung tur pon bel cha le ang ti an soi ve ngal bok ani US National Security Council tu pong tu Sean Savet chuan Israel in Iran chan let na hian mi pui omna hun beilovin sipai mun chawan be ani ti in Iran in missile manga be khachon mi pui tamna piang an beizok ni in asoya US chuan Middle East remna om theina tura in biak na nei nana malak na ti chakatum thu a seibok United Kingdom Prime Minister Sir Keir Starmer chuan Israel chuan mani inveng turin dikna nei ani ti in Iran chuan chang let lo tur le atu te po in boruak ti monam zonga mala turin angena Saudi Arabia chuan Israel in Iran a beichu demin Middle East himna din hunati der thonga ni ti asoya Hamas ho chuan Iran ram zalen na le thunei na bo chiat na helai bial himna le mi pui nun na ta na thil ha om takani anti vebok ni zandar som pakhat khan Iran Sarkar News Agency IRNA chuan Israel beina wanga Iran sipai thiza chu palian ni ti puangin ama pahnian thi ti chu an bel le a heng sipai te hi khoilai mun om nge an ni ero an puang chiang lo thungani UN Iran palai chuan Israel in Iran beina kalkonga ta na man Iraq ram chung boruak chu US thun hoya omani wangin Israel in Iran beina hian US in rol nge ti achianga ni ti in US adem thu asaya Major General Abdul Rahim Mousavi chuan Israel in do thlona te hian US fir fiak te thunun Iraq airspace an manga US puina mangin Israel chuan Iran ballistic missile bom kan da mun nga thena mun khat vel mangin Iran a be thei pha Iran air defense system rin tlak awangin Israel beina hian chiat na thlen tlema Israel missile tam tak chu lo ka thla ka ni a melma in do thlona te po Iran airspace an thlen ma kir le an ni atibok hemi chungchang hi Iraq le US thunai tu de chuan an la chang lo ani US President Joe Biden chuan Israel in Iran a beina chu tuntrum hi tomna ni nge be sei thu asaya Israel chuan Iran a be main an rom han nan ri lok vek ti asoi boka kan intelligence ten engkim min rila sipai mun chau be ani in alanga he hi tomna ni nge ka be se ani atia US ba ka ram dang te po in Israel chet na hi Israel le Iran te inside ton top na ni se an du thu le Middle East in dona lian zok cho lo sen du thu an sei bokani Israel le Iran hi in do ta se anin hlata wang le anin kara ram lian tak tak Iraq Syria le Lebanon te na mawangin sipai mga in dona om thei mel lova sipai in lepa in do tur ni se Iran hian Israel ai na let nga velin sipai ang azok ani heti la hian in do thlona nei tamlama anin tluk thuaka Israel hian in do thlona zathum somli panga neya Iran hian zathum som thum panga anei thunga Israel in do thlona te hi tunlai thlona thaberber ani lain Iran in do thlona te hi chu Russia siam in do thlona le US siam tun machuak ani de vek thunga laipuya in kap tur ni se Israel hian zanga som thum chau aneya Iran hian sang ruk zariat vel zet anei thunga helicopter po Iran hian anga azoka tuinhoi long po Israel in panga chau anei lain Iran hian som pasari aneni Israel in air defense system Iron Dome David Sling le aero system te nei lain Iran po hian anei thave thowa
Bavar 373 te S300 le Cordat te nei ve bokani bazari lo thira wangin kan lo me